Welcome to PC Shah's channel. Dawihzep-pa minti ziak tu Becky Rafa Renthlei. Mars thatan tirani a khovot lutuk zual pipore chove to zanri ai khama mai zial zupa in TV ka thlira en turmu malpo shelo chuan ka met kwal dun duna kanu kutsil zo lo thuwe chuan en tur shelo ni kha news kha han ti te ati a ingza na nge po ka shelo ti in remote chu a thut na bula ka the pheya room lama kalu san ngal dai ka phone charge lai point ka en ngala thian parwata miss call lo om dul mai a soi tur po ka shengal chuna dam do in bula min coding me vin luikal torin min som tak khamole ani hi keini a in klemina u deva kumin thlau veu chuni lo maila luikala sanghaman ti veli chu pei ve takani akal do na piang in min som ve zia le ngal ka pei te lo te ka chan jin to te reng nen min soma thul du chuang der lo nia ka pei lo ka ti chan po mana kumli liam ta vel khaning ka ria ama nen hiang kal ve to a ka voi khat kal na ni nge nge a soinom mele ma wangin ka zui ve ta khania khatiarama kan sangman sa bela han chuma mei pui bula du tok mai han lim nek kha chunuam ve takani chubaka thian jehova tuma ven thon ngai lova du dan dana hanom khan wam ema khatiang thlak lel wanga zui ve mai chau kani nge nge keini khopui om tan chuan luikal na tur hi wangin a hla ve em boka holam mol mai kha ka in chire mani a hmuna kan man sa kan eya hona loi kan nei lo bok nen chungte mit mai ve na na du viau mai khami tuma kan holam kong chholu tuk mai fe kong po tluk lo nim bok sia kan kalai te khan karil ruin voi khat ma ka kal le to lowang ka ti chhomol mola sim mak chia ka ngai ni deuh ber min som non le point chuan lam fasha te te mang hian ka nar fi thlamak zelani ama ero chu ka thian kom ngei ve tak tak te te tanga ka kom thin te nen an han kala lotling nu tuk mai an lo ho tum hi chuan ka lo kal ve mai mai lo ni o ti chang hi chu ka nei le loi si ruata zui hi chu lim om dang dai ve a roi tura mual mual an lo om ve zelani ang an kal deuh fo mai ruata chu ka va call back ka thian pa enge ni ta kan ti hluaya a soi tum chu hre tho mai la ka zot lui le nga tani ke mi sual hian voina ka thil soi kha aron ti tange ya kan thian ho hi chu fiam thu kan du in kan fiam thu po sang takani min kom wak ngai lo tan phei chuan ngei om na lai po kan nei ta veang lo tum vela nak tuk jing da ruk vela chuan chuam han kan tum don nia aron ti ngal zata le ngot thina a vot boxi baka kanun narem ti po ka ring lo kadam thawak lova tin kala nial ve fana adik tak chuan ka pei thlot lo ani ke hi chu a hrim hrimin ram kal luikal daiwa ti vel hi kami sa lo ve bokka ka pei lo chu thu ran ni se tlangwal thazarwal si hi ka nep tlat hei wang hian ka chung te poin an phalwak ngai lo an fa padot lai lalmal so ma hi karam wachal te chiam lo ruata chuan tum ve sha mai ro ka som tlat na chan che pakhat chu hei kan tum lok vek to a zo le lal roi tlonga nan thul le thuta ka thin rim zia hi mine pan ni hi voi khat ma ka kalpui le to lowang aron tingal tun tu na ani tu tu tenge kal don shim shima ka ti a anuami ti viawang I thian pa felale rin puya le ke kan ni mai I lo tel ve chuan pali kan ni dona zan ni ba kan riak don hlei nem ati le zung zunga karil ru in lalrin fela kal ve don mo me la chu engma min shil du lo vela playa polo peng reng sia ani kal thei phot chuan gawan kal thei o me o baka anon hon that lau chuan in soi thei le don tuk tlat rin fela hi chu ka thian pa ve ngoi ngoi no pan lai tang to in kom school po lu dun char char kan nia ami zia ka hren he so viawa fa pamalani ve thova chungte duat ron na po thok ngai lo engwak ma thiama nei lova ane ve le bok poisa ero chunga thei khop mai anulami emem bokka ariru ero chelem lo ruata bok chuan inu chu kalo dil sak don chemi atile zela a angai chuang lo kalo dil lui don nia ma se kadam that wak lo wang min kep deuh ka nga yang ka ti ve zai bokka
ken ngai tur te ka zot ve tange nge a kal lo thei ni nga lo chuan mu fai no thum ve le cho chum sa mut buzang khai deuh ken tur ti soya jingda ru ka chuak tur kan ni a kan kalna tur hi dar zo bulani ti soi tel bok ti chuan luikal tur chuan ka in ruam man ve ta a kanu in phal lo viau ma se ka thil tum ve to hi chu ka tum lui tlat zela wang hian mindang du ta bik lo tin ni dang ang lo takin ka phur ta phian ka thian ten kal ve don bok nen ka in siam ngal zung zunga ka alam ton set linking pak la chuan min ti har chiang kher mai phone kan ena dar nga le minute somli pakwa lo ni to miss call voili ngo ta lo om to bok ruwa ta ve kala ni zui message ka thon nga la ka in siam mek ti le ka in pe har don lo ti vel hei kongpuya kan ngak thap to che nia daruk chu kan ti kha kan kalna tur la ve deuh sia lo man ho deuh te ti miron tur sek to ka pa silai thul khung ni zana uluk taka ka ti faile amu paruk khol zial ngei mai chu ka akka ka chuak chho ve ta a kongpuya min lo ngak thap to a rin fela chuan ivarei ve tuna daruk le chan veri tonia luikal tur te in cheiwak anga im ni tin anui thuwa nep deuh kalpui chu a pui ngai reng hroi chu ha thlak don hle mai mo luya chuan mi pang takin omtum ve sha mang che o fiam thu ti tak deuin ka chang ve zat duai kan tlai tak deuh wangin muang kho tlai to lo hian kan chuak ta a bike kang keng vek konga chuan din po ding kho muang lovin kan tlan par para tuipui khwa chu jingdar som le chan ve vela kan thlenga thingpui dor lo om ha sabera lut ngalin kan chopai te chu kan phora tuk thuan ein kan tlan le ngal tuipui lei thui zet chu kan zo ta a noi tuipui zau zet maya hian tlapal taila keini ang tui hleu thiam ve ngor ngor tan chuan thi nge nge na hi ni ringu talom le leikan zo kaya a chho zong hlirin dar kar eng mozat kan tlan le nu chuan a ma bera tlan ru ta chu ding ta a keini po kan ding ve ta hloma kongbula in bula chuan bike kan hung hloma intia thlama ni zoking ka ria kan bike te kan lok vek nuwa chuan thlam bula kong zaw vak lo ram hnoi lama chuk thlavuta chuan kan inzui thlata nak nak ka kan kal rei tial tiala a chuk tial tial thui fe kan kal le nu chuan ram po thaina pik tran khop mai luiluang ri po hriat thei tran ta kan phur tlangin kan kal rei to boka kan thom po tha chhota viau kan kiu rui ruya ruata chuan min lo khap wata thom dim deuh te u silai king kan nom kha sakain du lo em ni ati chuan kan top chiang kher mai kei phei chu kan nuye zalek lek zok mole silai king tu kha kan mi awa lui kan han thlen mek chuan tlai lam dar thuma lo ri tep to mai a munango tha angarenga van lam chu eng viau ma se kan nom na lai vele ro thim deuh khui to ruata chuan helai hi lui mong lama ni a he lui hian tuipui kan kal lama kan mu kha fina sangha po hi tha phian ania helai bor vela hian buk saila kan man hongai duai kan tlai deuh tlat ti pa chuan kan bulvel chu en kwal thuak thuaka fele chu ka kheu zewa khulai changel na khuzuk lang le ka tia kan chuk nga la buk sak kan tumna hmun kan thlen chhole chuan ruata le rin puya chu an lo om ta hau lo angai na shelo kan hoi vak vak lain kan bullo ka tui chu ron rita bur bura kan ba han phu chiang kher vele chu vele za em em anui ri na ron chunjom ngal boka nuiri omna lam kan han hoi chu ruat puya chuan pumdom mewin min lo nui ani chu in va han doi tak helama lo choru tin min lo hoya ki tha chung chuan anom na lam panin kan in zui chho ve ta a thui lo te kan an chho chuan lui luang lai kam chia zol zaw ve dewa buk turan lo ruam han chu lo ni in arem khop mai kan han che sang sanga a thenin a chung le bang te kan lo khua rei lo te a zan hi dai vel chu kan sa zo tamma ya thing to tur kan fom khom zo meu chuan khua thim ti ti to ruatan cho lo chhum la keinin thlang lama len kan zu denga nge naktuk jing me tur tal po kan man chuna zia do ne masin kan lo let le huna cho chu kan ei don nia sanga te po kan meng chu amin har hlei nem zan ri ai khama anar lam kan thu chho thung don nia ti in reman ruat zung zunga karil ru tak chuan ka hupur khop mai ram wachal le tlangwal hoi sen tak kan ni shan lova ma ni chawa buk lo nga chu ka chak te chiam lo ani fela hian lo chhum jok se
tin tran kan kho dewa ruata vek chuan ani cha chum ai chuan ngei thak po ka du jok nui sung hian ati a anin siam an kal chu ni ngal mai an me en lan thei chung ka thlira buk ko ta mei ka chema zanria tur ka buat sai tan ta a van lam ka hoya ar si po mu thei lo kan buk che velango khupa boruwa ka dai nuam phian thung chutia ka chuan ka en Renthlei chuan kan buk chaklama tang chuan na thel rap bor bor ri ka heta thlat mai ka hoi ngal zuka ma se eng ma ka mulo are le ta daya ramsa enge moni karinga ngai saklem lo chuan mei chu ka chom tha na thel rap ri bok chu ka shele ta ka mei tu chuan a en phalo chiang na samai si a arik na lama beng ka chi uluk viau ka om munero ka son chuang lo are le vung vung bok si a ngai thawak lo hian kan mar chamui ken phorin purun chu changel na ka jai le pa thoma re rei ta viau mai ngai that lo ruk na po ka nei san lo ram hnuai te chuan thom dang lam te chu om ve bokang chu te ka ngai tu lai tak chuan kut beng thek thek ri ka hre tatlat ka van hoi rang te lul em ka thian ten meron ti thai ni ka ringa fela le rin pui uang thuang velan ni le pekang fela rin pui tin ka kova min chang tu nom lo are mia chuta zadeva nui ker ker ri ka he chun zom le ta a ka omanuam ta lo riau mai kan ngai thak ngun deuh chuan ka thian te o ni lo ti ka hrenga la buka chuan ka tlan lu ta silai ka wa chu ve ngia la me en len buk chunga tang chuan tunge tin ka han awa nui ri chu hriat tur om to lova ka me en in atlin tok chu kan chun ve boka eng thil ma mu tur om lo silai han me puak ri ngot chu chin ka hrebok si lova ka omanuam lo tak zet to na thel rap ri ni om tak hero a kha tok in ka hreng tho buk chunga chuan ka tom ta wanga minute som ni don ka ngai chan nuwa po thom ka hreta lo ngoi reng ka chhuah are rei tak e mawang po ni lovin ka cho chuan kha chuan lo chuan a dik donin ka hrelowa hre tak chungin po na chuan ka wa chuak ka bel chuan chu ka suana mei ka tu bel vak boka ngam le ngam lo hian thom lo chuan na lam nia ka hriat chu ka me en chuan kan chun le ta a e khai ka van phu chiang kher vele kan buk chak lok mei eng ina chun phak lek thinglian pui ngeng hian kan venga mi pi eng zuali chuan mitla lek lek in min lo en renga a then tho bok mak ti luata wang ka phuzo ka ni bere en chian chu soilo rang lu tukin buk chunga chon ka tlan lut le nga la ka silai vuan chon ka thu tom choi choi helai ram palai leng kan venga tang hlal tuk le nga la ani kha ni nge ti ang baka ani kha chu ram hnoi chu soilo pona po chuak thei to lo kha ni a kanu po in zan ni lai men pui ve to nge shokkan sarani a khumbetin tharuk vela om to kawan ngai to na saman tak a mel mol mai kha min nui ang chuana lang tak na a mit menga firi na meng thi prama thi nari manam tel tlat chutia ka in ngai to boina satlai chuan kan buk lam panin thom ka hrele ta aron nai zela ma se tu na chuan pi eng zoli ka mulo na lama ni thung thompo chu ron nai tel tela ka silai chu ka choi ka nga ka ka popang ka ti lai takin awa vot ve thing tu tur om to loim ni ti ri chon min wa han ti lom tak ka thian ten ni ti ka hriat chon ka silai ka tung thanga la bu ka tanga chhuah pa chuan in reilu tuka ka lo mu hil man tre palom in man tha em khoi moin sang haman chu ka ti a ka me en chon ka thil mu na lam kha ka chun kwal hra ma se ma mu tur om to lo mak ka ter khop mai ruatan an sanghaman churun phorin rin ai takin an lo man tha phian duain kan thleng thuya sanghan lo tam phian sia ilo ning manem i du to kha chumla aba kha chu kan rep don nia tina rep na tura siam ngal mol mola ruata hi chu taima boka abularam kalhi hadam thlakin nompo nuam reng ani mase kei jong karil ruwa engdang om theilo kathil mu kha hril ngal vek mai kha du'a mase doi min ti ka hlau bok nen min ti na po ni leilo an ril ru ka tinuam lo mai zo kang thian pa felana hriat ve phei chuan kan boi pha vek don ti ka hria hril ri lo mai chu ka tum ta zo ka omero nuam thei to lol lo pi eng zuali kha thi ni ka ring het bur zanria kan ei khama kan ti nek chungin dar kwa pel fel der to ruata chuan kan va in chawila
kan sangre mek hi chu tamlu tuk lo boka phela nang lo wada thari mai ro kan le le huna kan chunzom le mai don nia ati chon karil rem zong takani ma nia buk lo nga kha ka zuam lul to lo ve nep ka inti ma se ka thil mu kha ka musual tlat si lova fia turing ka hoi sen tok bok si lo ka lungphu pola pa ngai lo na sa ti chuan kan vain kan chuak ta a sangha po kan man tha khop mai buka kan let le meu chuan jinglam dar ni ri to a meite kan han tinung le a kan sanghre po tam tham viau ruata chuan ti hian mei kan in vil chok ngai do na soma nang lo wa mu ta che naktuk lama daiwa te poi duang keini chu chuna po kan mu the nia jinglama len khang te kan en le ngai don si a ati chuan kan hial du talem lo kamuta a kamutui bokaniang ka harle chuan thian pa fela chu lo nar na samaya hey thote izak lo mi tin ka soi vak vaka ani nen hi chuan kan ngam tlak zual ka ti to kha izak zo kem jinga len khang te kan en le vek to kamutna la rei lo nang ma khawa thoro ti na in let makka rin puele ruata chu changil na keng chungin an lo chowa kha imutui mo rin ain sangha kan ok tama ti zia khop mai ka ibula na khan limla inti thei fe an ti chon ka bullo ka changel nan lo khu chu ka hlima an lo man bel na sa hle mai ka zak zok kamut bor lan khan ka thian te hin lo ha hle ni ti ka hriatin ka in thiam lo tak zet ani ruata chuan vo in chu thlang lampanga kon zu dai wak la ke ni kan lo mu ve thuang o lui kor hi zo zelanga lungpui lian de mu mayang dinglama khanikal don nia mase kal halu tuk lo la mana kan thian pa point sakhi patoi kap to eka ve kherang ka ti na chu ni lova iwan nei ve mial mai theisin a ti chon ka phur khop mai nia lo mu ha dam mula choi kham ve le ka zukal chinange ka ti ta a tuk thuan kan ei khama zialte kan zuk chol nu chon ka silai chu in ipte puya chem tum ka aka inti pasal tha tak chon ka chuk thla ve ta a tui fe ka chuk nuwa ruata soilung pui ni om tak chu ka thleng ta a kan ha chol wanga dinglam chu kan hoya thinglian tak le nim pikara chuan man mo lo takin ka phei tran ta a thompo ka dim vei fu thui fe ka kalnu chuan sawa sham thombak hriat tur ka hrelo ka be seina san ve te reng nen tlang pang ka chuang ka ya thui vak lo ka kal le chuan korte ka lut thla hlol mai ka ha to bok nen chu ta chuan ka thu hle a kor thlang lam chu oi hle ti hriat theya kal zui zel lova le mai chu thazokin ka hria a khuat lai chak reu le ngal zial ka tan chia ti chuan ka chaklam ko tang chuan lungkut tum tiat vel hian mirom vom thoi fuam maya ka phuna sal tuk chu tlema kalum lo chawani ranglu tukin tunge ni porlu tuk tak main ka ti tuara are le vung loi si chuta mak tak main hlo nei minon man le ta ka multhi te chu ding ura engma thil dang lam mu tur om mi lo ma se ka chungri la hlo na om tlat si ni zana ka thil mu te ka ngai to chuak ka silai chu ka hum nge chau sawa amaloka thlifim tak ngial po tholo kha ka omna thlang lam oi tlana tang chuan thlina sa takron tle turang mai hian aron ri chau vuk mai le nga la tlan chian na chang po ka shelo thom omna lam mak te tak ka thli reng lai chuan aron nui le ta ka hoilo na lam ko tang chuan ring lu tuk hian aron nui khok rumuruma rang lu tukin nui ri lo chuan lam chu ka hoi ngal pieng zuali kha kham ko wa chuan lo thu tunga minon nui le thu to ni chu pieng zuali ni ti hre mai la lo lu ta wang ka kap ta a fu po ka hre chuang lo man mo fein ka thlan che zui ta a ma se tu ka nei tlat du lo te mai la kala hoile thram ka nung lam ni vela la thingzara chuan aron fu pheinu la achang le ka bengbula chuan thohuam ri ron om boka ka kut veilamin kan vai ve na a omzia om thui lo khop mai nunglam ka hoingam to bok si lo lungpui lian pui ka thlen ma lek chuan ka nunglam atang hiam miron nam ta vak maya Dawihzep-pa thiro ti miron nam non le a ka duai chaking ka thlok phei hi ni ber ala nui khok ruma ka hriat thiam thei dan ber chuan mu sit mel taka min nui so hi ang ka ti ber a mel la khara pomina ku hru le ngal vei nen kala thidang lo hi thil mak takani he video hi like ki petoem ila peloni chuan ingai thlak chhun jom ma khanan pelok ta che
mang ang philia tlan chia ka ni bokka ka tlan na lama dikem ti pok ngai tu man to big lo voi le khata mal som Dawihzep-pa ti tur chung mi ron nam le ta dot ta ka in veng seng ta lo bok khupin ka tlutlora ka lu na ngal vong vong mai ka thina phu dot dot ta tho cho tu ma kan in beng kang chu ka kho mu fia ta lo min nui sorry le kut beng ri te chu she wai wai chung hian ka bok thale ta a ka har le chuan kan bu ka lo to a felan min lo thut puya ka lu chun lo tuam luk bok ka har ti hriat vele ruata le rin puya chu ko wata an pani chuan an lo lut nga la ruata chuan i chunga enge thleng i rei si a khua thim to bok si a kan ngai to lutuk che a felanen huak tur cheng kan lo kala lungpui chunga khan lu thi boi ni lo mu a engtin ngei lon thei zo ka min ti chuan ani mo kalon lo shim shim engtin nge khatiang lungpui lian lu tuka hang kalon theyang ka ti ve bok si a angai na shelovin min thli reng ringot ti chuan thilom dan zong zong kan thlen jana ka thil mu te nen chuan ka hril ta vek ka soi zo chu ka thahuaya fela eroina hlauti ka hre thiam mai dar zat ka zo chuan rin puyan choma dar som pakhatarik to thu soya zan khoin ka har lo ti na ni chu keima wangin tuk thon pon lo la e big lova ruatan ro rel zung zunga tuk thon kan ei ta loma ka thil ton khan min la ne bokka choye tui lo khop mai ma se thian te mai ka za wangin tlem chu ka bar ve ka chau deuh wange choi kham rei vak lowa chuan ka mu hil zui ta daya chutia ka mu hil chu voile khata chiang lu tuk main ka har lol kan mei tu chu lo rem lek lek to a mei al chuan kan buk chunga ron en phachang chang chawani ka thian telan mu tui hlom hle niang an thosak sak hlom chuta hlo nei miron man le ta a ka tha khur le titi ka mul thi te chu ding le sung sung to chuti na ka lain pon lama chuan thoma ron om le ngal phun ser ser ri ni a changin a nui ri ker ker bok kamut na zon tak chu buk kongka ni karing kalu kanin pon lam thom ka hriat na lam kawa mela khai pi eng zuali bok khani minon en le reng to ni chu lau tak kani kabula mu fela chu ka sik vak vaka nalu tu ka sik chung poin a har thei lol bok si lo chuta o tham fia deuh hian iti har zo chuang lowang doya aron ti a che chu soi lo ka lau lu tuk chu ka in khu taringot mai ani thlan fi min bual ngal bor bora thom la chu lo nai zel si chuta lau chung chungin puan kar train ka wa bi a leya chuan kan buk lam panin mong tol hian aron pheya ka thawan khu na sa te reng em ka in khu na chu ka hongam to mol lo ka ril ruin ka tong traya pathian min ka lam mol mol ani bere thom la chu lo nai zela lalpa min tran pui sham ro ka ril ruin ka ti a abak cham tur ka hrelol lo ani thok le khata thom chu re ta duak maya kan ngai thak chian poin kan pia tuiluang ri bak hriat tur om tamia lo ka wa han lom tak em ka hlau na tle mina zia hret tia chuan ka puan sin chu kan pot thla dek dek ka re ka chung zon chia chuan amit khur thuk tak le min muwar puap chuan nai lu tuka min lo thlek reng mai ni chu a thorim ui ngur po ka hre phahial vai kian tumin ka kut ka vai buan buan na ka vai fu ero ka hrelo thom ka chhuah na savio ani yang ka thian te pon har chiang khop mai ruata chuan min ron chel nga la engma om lo henga tinge aron tiwak waka ela chu kala thlan vek ka kala khun na samai fela poron meng phok hru ti chuan an vai chuan min chel beta ka khosi ka lo sang hle a ka lu chu poke turang mai na na a ka chaw ngoi ngoi jing lam dar li ni to khwa kan ngak wara kan ho tawang wang kha ni a fela kal ma sabera ruata le rin puyan nungan dola kong laka eng boy na ma kan tok lo in kan thlen chuan ka dam lo zui ta nga la thilom dan kanu ka hril chuan kan ria zan khan pi eng zuali chu amaran mulowa thiang in a thang manani ome anuwa amaran mulea ma se ni min chon hudar ni vel khan a chat thlata thoni a thlai min ti thai ti hril san pa ka ngai bik lo ka lau tak zeta lo nei min ken san lei thei lova ria pui hial ka ngai thlatam fe ka pon chuak me ulova pi eng li ni te veng lama phei chuan ka dik dak ei lo ka huai sen fashion lo ti chu ka hria a ma se ka musual lova ka midwai ni hek lo kha pitar mel chezet kha kamumang mule tan po ka du to lo
kum som hiala lo veita voi khat ma daiwa kinemo lui kaling ka tei chuak to ngai lova kapa silai khami tuma ka ken po kha hol chuak tunom tangai lo ani Atop ta